To kan siur tur hi Parashat Noah kha nia. Tunah hian Parasha pahnihna Parashat Noah Noah kan tih kha Noah tiin ka ka sawi anga Hebrew a kan kan lam dan hi kan zir hram hram te a ngaih avangin Parashat Noah ah hianin tuilet tuilet hi Hebrew chuan Mabul an tia. Chu chu Buruk changkua atang khan Parasha kha a inthen a, Buruk changkua atanga chang 22 inkar vel kha khami tuilet dawn hun lai vel a intham hun kha a rawn ni chho a. Bung sarih chang kha atang changkua velah kha chuanin tuilet tan dawn lai vel Noaka leh a chhungte leh a ramsa ho kha a ni leh a. Chuanin bung sarih mi chang sawm atanga 24 ah khanin tui ruah a sur vak vak chungchang a rawn inziak leh a, tikhian a chip chiarin kan kan en thei ang a. Chuanin tui leh zawh kha bungriat chang khat atang kha atang khan a rawn intan chho ta a. Chuanin chang 15 velah kha chuanin atang kha chuanin teiva lawng lawng atanga an chhuah chung chungchang kha ania. Chumi zawh chuanin chhimbal chhinchhiahna thuruk te kha bungkuah chang riat vel atang khanin a rawn inziak leh a. I thawnthu hrang hrang a belhbawm te a rawn ni chho a. Bungkua chang 20 ah kha chuanin Kham Noah ka fa pathum te zinga mi Kham a bawh chhin a chungchang te kha kan hmu leh a. Chang 28 a rawn thlen meuh chuanin Noah ka thlah te chungchang te pawh kha Bible ah chuanin heng heng te hi chumi thlah te chu ni tih hi a tam a. Khatin khan Noah ka thlah te te a rawn tarlang leh a. Chuan chhuan thar chanchin kha bung 11 atang hian a rawn intan a, chhuan thar ka tih hunah hian hel ho maw helna a nia, Babel in sang sak chungchang te kha a nia, Parasha tawpah hianin kan pa kan pu Abrahama kan pa Abrahama pu ka tih hunah hianin Shema hun tawp tlem a rawn insawi a, chuan Abrahama chanchin tawi te kan kan bih hman a ni. Chu chu a tlangpui a ni a, bungruk changkua atang khan nia kan han thlur bing chho ang a, Noah-ka lawngtuk chungchang tuilet hma. Mihring te te chuan thil sual an ti a, siamtu kan tih hunah hian Lalpa Pathian duh loh zawng duh lo zawng ang takin an khawsat chho ta a ni. Hetah hianin thil sual kan tih hunah hian Hebrew ah hi chuanin Khamas tih a ni a, Khamas kan tih chuanin kan Torah-ina a rawn kawh ber hi chu mihring leh mihring inkara sualna inzahna awm lo, in eiral tawnna kan ti dawn nge khatiang kha a rawn ni chho a. Chuan Lalpa Pathian chuanin tui ka let tir anga Tichuanin khawvela ka thil siam zawng zawng te hi ka ti chimit vek dawn, ka ti chhe vek dawn tiin thuthlukna a siam ta a ni. Chutah chuanin Noak chu mi chadik tha famkim a ni a, Pathian duhzawng timi a ni ni. Hetah pawh hianin sawi fiah tur tam tak chu a awm ang a, amaherawhchu tunah hi chuanin Tun siurah hianin kan lut seng dawn lo a, khami hun lai khanin Noah ka kha kha mi famkim a ni a ni. Kan suahsualna kan tih leh bawhchhiatna reng reng kha a tem ve a ti ve ngai lo a ni. Hashem chuan Noah ka hnenah, Khawvel hi rukrukna leh sualna in a khat tawh a, ka ti chhe vek dawn a ni tiin a hrilh a, a zuk rawn a nih chu maw. Lawngtuk turin a hrilh a, a sak dan tur te pawh kim chang takin instruction a pe a ni. Tunah Israel ramah te pawh in kan sa dawn a, engineer in in sak dan tur, a laih dan tur, a hmun tur tih te khatiang anga hrilhfiah ang khanin Lalpa Pathian chuanin a lawng tuk dan tur te Bible ah khanin in lo en duh chuanin bungruk changkua atanga chang 22 inkarah khanin in chhiar thei ang a. Noak chuan Lalpa Pathian thupek ang chiah chuanin a ti ta a ni. Noak khan engtir rei nge lawng kha a tuk reng reng kan tih chuanin kum 120 lai lawng a tuk a ni. Lawng pawh chu lian tak a ni a, kum 120 chhung lawng a tuk a, kum rei tak a ni a. Mahse zawhna awm ta chu Lalpa Pathian chuan ngate kum 120 chhung em em lawng tuk tura a ti. Amaherawhchu chu kan Torah mithiam te khan in hrilhfiahna mi rawn pe ta a, Midrash an khuma lamah hian Noah ka thil tih kha mi in hmu se, thil tih dan danglam tak kha tah khan zawhna te pawh an zawt ang a, engatinge lo ngi tuk a an tih hunah khanin a chhan a lo hrilhfiah ang a, khami a chhan Noah kan a hrilhfiahna kha atang khanin mi in Lalpa thuthlung kawng dik an hmuh theih nan. Tehkhin an pekah chuanin Noah kha an Noah khan lawng a tuk a. Nakinah Lalpa Pathianin tui a let tir dawn a, tui a let tir hunah chuan khawvel zawng zawng hi a ti chhe vek dawn a. In nun in siam danglam a, in inchhir chuanin he a thil tih tura hi a takin a rawn thlen tir lo mai thei sin tiin mihringte kha insiam tha turin a ti a ni. Amaherawhchu, kum 20 chhung pawh chuanin mihringte chuanin an sual an chhunzawm zel a, Lalpa lam an hawi lo a, tichuan Lalpa Pathianin a lo tum lawka chu a takin a hlen chhuak ta tho tho a ni tih kan hmu dawn a ni, Barasha hian. Noak leh A chhungte lunga an luh thu kan hmu a, bung sarih chang khat atang chang kuah khan chu chu tuilet hma kar khatah khanin Pathian khanin lut tawh turin thu a pe a ni. Ramsa zawng zawng zingah a aiawh tur an dah lut zel a, tehkhin nan sai a nih chuan sai nupa, bawng a nih chuanin bawng chu a hnuah a rawn sawi leh na ran thianghlim te chu khang ho te kha chu tuak sarih a ti a, chung chu generation thar lo awm leh tura din thar tur te niin chutiang chuanin a bithliah chin fel fai takin Lal Pathian hian khan Noah kha thu a pe a ni. Tuilet lai lai khan Noah chu kum zaruk mi a ni tih a nia. Bung sarih chang sawm atanga chang 24 ah khanin khawvel pumpui chu tuia a khah thu a inziak a. A tan tirah khanin lei hnuai atang atang leh van atangin tui tam tak a rawn fuan khawm a rawn luang chhuak a, hei tuikhur kan ni dawn nge tui chhun chhuah Maian an tia hei lei atanga tui rawn chhuak ho hi maw chu atang chuanin tui a rawn chhuak ta vak vak a lei atang khanin tui khawvelah khan van atanga ruah sur chauh ni lo kha ni loin lei atang pawh khanin tui kha a rawn so chhuak a ni tui let tan ni kha Hemi a a inziah dan hianin thla hnihna a tih hunah hian iar thla tiin ka ziah nghal mai a, ih iar ni 17 atang khan tui kha a let tan a ni tih a ni. Ni 40 leh zan 40 kha chat loh khan a sur nghal tih kha a rawn sawi lang bawk a. Chuan ramsa te lawnga an luh khan helai lai hianin hemi chungchang ransa hrang hrang an luh chanchin an sawina hianin kan tura mithiam ten tehkhin a thawnthu a rawn ziak a ni. Ramsa te lunga an luh dawn khanin Sheker kan tih dawt hi Noah ka bulah chuan a va kal ve a, kei pawh ka rawn lut ve duh tiin. Mahse Noah ka khanin kawppui nei lo chu lungah an lut thei lo ang tia lo chhan let avang khanin Sheker chuanin thian a zawng a. A thianna tur atang khan a tawpah khanin Clara an chhia hi a va hmu ta a ni. Chuanin kawppui chu va zawng hmu ta a, Ka kawppui i ni duh em tia va zawh khanin kha an chhia khanin teh reng mai a pawi hlein em mahse condition pakhat kan siam a ngai a ni. I thil dawn apiang chu keimah ang ka nei ang. Khawiah pawh kal la i va hlawh chhuah apiang, dawt hmanga i va hlawh chhuah apiang kha chu ka ta an ni vek ang tiin Shekel khan dawt khanin Noah ka lawnga luh duh na na chu aw chutiang chu ni rawh se tiin an inremsiam ta a. Sheker te leh Kala chu nupa ang chuan an lut ve ta a, Sheker chu a han kal a eng nge feh chhuakin a han kal kual a, a thil dawn apiang kha Kala khanin a lo a lo la hmak hmak zel anih chu. Tichuan Kala khan Sheker thil hlawh chhuah piang kha a lo hup hmak hmak a lo nei hmak hmak zel kha a tawpah Sheker khan khan a thinrim deuh titih ta a, anih chuanin Ka thil hlawh chhio piang nangmahni neih zel chuanin enge ka ei ve anga tia a va chhan leh khanin khami Clara an chhiah khanin kan inremsiamna anih kha nangmah i thawh chhuah apiang leh leh i hlawh chhuah apiang chu ka ta ni vek dawn lawm tia kan kan sawi tawh kha a tia chuan Sheker chu chu enge a tlawm ta a tih ngaihna a hre ta lo a. Mahse atang hian kan tura mithiam tena an zir chhuah chu dawt hmang reng reng a thil kan hlawh chhuah na te hian te hi an chhia vek an ni a, malsawmna reng reng an keng tel lo tiin zirtirna min rawn pe a ni. Tui let hma khan khami kha han sawi sawi leh ta lawk ila. Tui let hma khanin Lalpa Pathian khan Noah ka hnenah khanin lawng tawk tura a tih kha maw? A tih kha. Lawng a tuk va tuk khanin hemi hemi thawnthu hi chu a tlangpui chuanin kan hriat vek tawh ka ring a, kan an sawi nasa a, kan tura zirtir min zirtirtu te pawh an tin lehkhabu te pawh in lo hmuh tawh ka ring a, mahse tlangpui hian sawi leh zawk zawk ila. Tui let hma khan mite khan Noah khi an nuihzat thin a ni. A chhan chu. Khami hun lai khanin pakhatna chuanin lawng a sumdawnna pawh a la awm lo a, lawng tih pawh hi a hming an la hre kher nang. Tichuan Noah chuan hmun zau tak kha ah khanin hei ih thing chi kan tih tik nge nge thing chak deuh ih lawng a hman theih tur ang chi thing tha mi kha an han ching phawt a. Chuan mite chuanin mak an ti a ni. Thei rah min ih kan ei tur te kan ching a, ih a rah chhuah te kan ei a, ani chuanin thing in sak nan a hmang dawn niang te pawh an ti maithei e. Mite chuanin Noah ka hnenah chuanin khang thing i chin te kha maw i phun te kha eng atang ngei tih tiin an va zawt a. Noah kha chuanin heng hi lawng tuk nan ka hmang dawn a ni. Nakinah chuanin Lal Pathianin tui a let tir dawn a, van atang khian ruah rawn sur ang a, lawngah chuan kan inchhanhim dawn ni. Nangni pawh insiam tha ula, in nunte siam tha ula, in kawng dika in zawh nih chuanin Lalpa Pathian chuanin a thil tih tum chu a rawn ti lo mai thei asin tiin. Mahse, Noah thurawn chu mipuiten an awih duh lo a ni. An sual zia sawi nan tehkhin nana a rawn pek pakhat chu khami Tuilet hma an sualna kha na na a rawn sawi ah chuanin tin hei bakah hianin Kabbalah tih te Midrash tih te leh hmun hrang hrangah van atanga van angil te rawn tla thla thla tih te sawi tur tam tak a awm anga amaherawhchu chu chu ka subject a ni lo a subject lian tham deuh mai a ni a kei chuan tunah hi chuanin a simple thei ang ber leh keimahni ina a teima kan tih a Pathian thu temna tur ang chauhin ka rawn sawi a. An sual zin sawina turah chuanin dawrah hianin thei te hi pakhat lek an vaih hi chuanin a ei mai mai ta che tia zawrh lem a awm lo a ni. Tehkhin nan Mizoramah kan kal ta a, Mizoramah chuanin ei tur te alu te emaw purun te emaw a ke zing kan lei thin a ni. Mahse dawrah va kal ta la i purun pakhat lek chu min lo pe ta che tia kan va zawh chuanin dawr nghahtute chuan a kha chu la mai rawh an lo an lo tih chu a rinawm viau a. Tin dawrah sukah bazar ah bazar ah va kal ta ula nihawi chi te geranium kan tih fang dawnfawh mu te lo zuar ta se pakhat i ei chhin chuanin ruk ah pawh an ngai lo a ni tin dawr nghak tute pawh khanin chutiang chuanin nge eng hak hanga te i ruk a an ti duh an ti chuang lo a ni. Khatiang che khan a rualin mi sawmnga te za te an inpun khawm a dawr an lut a Eitur kha thei te kha pakhat te te an la a, dawr nghaktu khanin ngate in ruk a tia a va auh khan anni chuanin kan rulh hleinem hei pakhat kan la chauh lawm tiin mi sawmna rualin thei pakhat theuh an lak chuanin a dawra thei zawng zawng kha a zo vek dawn tho a nih chu. Vawiinnia anga kan theih khin dawn chuanin mi dawrah kan kal ta a, an eitur zawrh lai a ke zian zawrh lai te kha Kan tem zeuh zeuh chuan kan tem ral sak dawn a, khatiang deuh khanin a la kha ah chuan thiam chang deuh reuh si, mahse thil sual ni tho si, lang chhuak thei si lo, sualna sual nge ruk deuh na mai kha a awm tlat a ni. Vawinia pawn hetiang sual hi chu a awm ve tho a. Nuaka thingphun te chu a rawn chhang lian a, tichuan Nuak chuan a han kit a, tichuan lawng chu a han tuk tan a. Chutia a tuk lai chuanin eng nge miang an miang lo chei chho a eng nge eng nge tia a then chu an lo ti buai a, a thawmhnaw thenkhatah chuanin a hrei te hmanrua te pawh khan lo lak bo sak a tih te a ni a, mahse nuak chu zaidam takin tikhan a hrilhfiah zel a, amah amah tibuaitu te pawh kha sim an sim theihna turin theihtawp a chhuahpui zel tho a, mahse mipui te chuan an awih chuang reng reng lo a, lawng chu rawn tuk fel ta a, ramsa te pawh chu han dah lut tan ta a ni. Chutah chuanin ruat mi te pawh a rawn ṭan ta a, mipui chu an pungkhawm a ni. An pungkhawm a, Noah khi amah chauh a inchhan chhuak tur bik a inchhan chhuak bik tur a ni lo. Keini pawh kan tel ve lo nih chuanin a lawng pawh hi ti chhe vek ang tiin an hmanraw neih ṭha ṭha te kha an keng chhuak a. Noah ka lawng chu an hual a, tichuanin Noah ka lawng chu chu tih chhiat tumin Bei an va tum ta a ni. Mahse Pathian thil mak a rawn ti a, sakei bak nei rual kha a ko khawm a, tah chuan lawng chu a hual tir a, a ven tir a, Noah leh a lut tur zawng zawng te an luh an luh hma loh kha chu khatiang khanin khanin a veng a ni. Bung sarih chang sawm atanga 24 inkar velah hianin khawvel pumpui I tuia a khah thu a rawn ziak a, hei pawh Bible ah hianin chiang em em in a rawn inziak a, i ruah sur dan te, tui rawn chhuah dan te a chip chiar a kan zir duh chuanin i parasat Noak ah khan kan lo chhiar ang a, ruah a tlak ni khan Noak leh a fate kha Sem te, Khama leh Yafeta te kha. leh a nupui leh a mo pathum te kha lawngah an lut tih a nih chu. Be'etzem hayom hazeh tih hi a ni kher a, Bible ah hianin chawm tevet hi tehkhin tehkhin a pe pe ta ila. Be'etzem hayom hazeh tih a inziah kher avang hian ani hi engtik ni ah pawh ni se sawn theih lo a ni. Entir nan chawm tevet a nih chuanin Sabbath ni pawh ni se chaw ngheih tur tih a ni. Mahse kan Torah mithiam te chuanin Sabbath ni ah chaw ngheih theih a nih tlat loh vang khanin chawm te vet reng reng hi engtik lai mah Sabbath a Sabbath a tla lo turin nge dan an siam leh mai ta a ni. Chuvang chuanin chawm te vet hi zirtawp ni a tlak pawn zirtawp ni ah chaw ngheih tur a ni. Chuvang chuanin helai ah pawh hianin nakinah kan Torah mithiam te chuan hrilhfiahna na thuruk tak pawh thuk tak an sawi tur an neih ka ring a. A sipel tlem ka lo hriat ve zauh pakhat chu Noah te pawh hi Lalpa Pathianin lut turin lut tawh rawh u lut tawh rawh u tiin a ko a ni tih hial in an sawi a ni. Chuti anih chuanin ruah hi sur tak tak lo ang a tih emaw khatiang deuh khanin hetah hianin keimahni pawna kan zir tur chu mitzvot reng reng Pathianin a thu min pek reng reng hi Inti khawtlai lo a, ti chak em em a zawm tur a ni tih min zirtir a, Midat Hazrizut an tia, Zariz kan tih hi fuan tha, tuan tha kan nih a ngai a ni. Hei hi Juda te nungchangah chuanin nungchang pawimawh em em a ni a, Noak pawh hi tah hianin a tuan a tha tawk lo a ni tih kha kha a rawn lang a ni. Engpawh ni se zir tur tam tak a awm ang a, tunah chuanin a ka rawn khel lo a, an lut ta nuak te kha. Tui chuan hun lam tam lam a rawn pan zel a, tlang zawng zawng te pawh a rawn khum ta vek a. A tawpah phei chuanin khawmual a rannung siam zawng zawng te chu an boral vek a ti a ni a. A hnuah leh a hnu hei bungsa leh chang 22 na leh chang 23 na kha kan en chuanin a hmasa zawkah rannung te an boral vek ti a ni a. A dawt leh ah chuanin Yakum tih uat a rawn hmang a. Khawvel thil siam, khawvel universe zawng zawng ami ho kha an thi vek tih hial in a sawi a ni. Ani chuan sangha te pawh an thi vek em tih te hetiang hi Midrash lampangah leh kan Perushim Torah mithiam te hrilhfiahna chhiar a chak awm ta a ni. Apsat kan tih a Torah inziak ngawl ngawl atanga kan en chuanin an vaiin an thi vek a ni. Mahse a hnuah hetah Moshe Rabbeinu in awkah a thah khan awka kha A thi ve lo, tui let ai a thi ve lo tih te kha a lo awm leh a, eng emaw ni stira an tia thu inkal hi a awm a ni lo maw tih tih te pawhin zawhna a lo piang thei a, a eng pawh chu ni se kan Torah hi a nihna ang ngawl ngawl a hriat thiam mai theih a nih loh zia te leh a chhungah thuruk hmel tam tak a nei tih te kha kan hmuh thiam ka beisei a, kan hmuh thiam pawh ka ring a, tunah rih rih hi chuan an sawi tawh ang khanin a psat a tlangpui nge nge keimahni mi mawl te te ina kan hriat thiam phak tawk angin siur chu kan la rawn ti chhunzawm zel chu a ni a. Tui kha a rawn pun khan a tam lampang maw ten ten a rawn tam tial tial a, a tam zawnga a rawn pun khan i 150 a aw a ni. Awmzia chu ni 150 chhung kha tui kha tam tial tial tihna a nih chu. Tui let chu a rawn zo ta a, tui let zawh kan tih hunah hian ruah sur chu a rawn zo ta a ti mai ang. Ruah sur tuiin tam lam a pan kha a reh ta a, kiam lam a pan ve thung ta a ni. Noah ka lawng chu Ararat tlangah te tiin a inziak a, Ararat tlangah a innghat a, tak tlang sang tak taka a innghat a ti a nia, tlang sang ber tih thu a sawi lo a, tlang sang sang hle tiin a sawi a, tui kiam hun chu an nghak a ni. A endik tur khanin chawah leh thu ro te a tir chhuak tih kan thu kan hmuh kha chu chu Bungriat chang khat atanga 14 inkar velah khanin khami Noah ka Teivat nuak tiin kan sawi thin a Hebrew chuanin. Baal Shem Tov hian hrilhfiahna a rawn pe a, a thumal teiva kan tih awmzia hi hei mila kan tih, mila tih hi thumal tihna a nia, thumal a awmzia chu thumal a ni tiin a sawi a, engtin nge kan tih chuanin nuaka kha thu a pek khanin teiva lo kal rawh tiin a sawi a ni, heta hma ka sawi lo kal tawh rawh teiva lo kal rawh tiin i lawngah chuan lo kal rawh lawng e tih khatiang khanin Chumi thupek chu chatuan daih thupek a ni, an ti a ni. Chutiang chuanin, Ka teiva lo kal rawh a tih pawh khanin, Khami lo kal rawh tia sawmna kha chatuan daih a chatuan daih ni chhi an ti a, chutiang chu a ni ti ni tiin Siamtu Lal Pathian chuanin, Ka teiva lo kal rawh, lo lut rawh tiin Noak chu a ti a. Milim Kedushim tih a nia, thumal thianghlim te an ni tiin chu chu awmzia kan tih chuanin, I lo lo kal la, rawn cheng rawh. I rawn tel rawh, i rawn in hum him rawh tih chu hei miklat kan tih hi miklat tih chu bawm te rawn tla ta se, i ral te ral ral khelh dar dar te dar te rawn ri ta se tah khan miklat ah khan kan tlan khawm thin a. Khatiang chiah khanin ka teiva kha miklat ang a ni a, rawn tlan lut rawh, ruah sur dawn a, boruak tha lo tam tak a rawn kal dawn e, boruak tha lo sual leh i thlipui ruahpui te rawn sur dawn a, lo lut tawh rawh a ti ang deuh khanin ka skhina chhungah rawn lut la, rawn hahdam rawh, buaina la ka ta, rawn inhumhim rawh tia tia a sawmna a ni tiin Baal Shem Tov khan khan a hrilhfiah a ni. Tih hi rawn sawifiah leh ka tum ang a, kan tawngtai hunah hian Teiva a awm ang kan ni a, Noa lawnga awm ang deuh kha kan ni a, Lalpa thlazang hnuaia awm ang kan ni a, kan thuchham, thusawi, kan tawngtaina thu leh hla te chu urhsun tak leh ngaihtuah em em chungin thinlung leh tih tak zeta kan thinlung leh tih tak zetin kan zuk tawngtai tur a ni a, chutiang anga kan tawngtai a nih chuanin Mabul hremna ata kha chhanchhuah kan ni ang tih tiin an sawi hial a ni. Chumi awmzia chu Mihring pawh kan in enchhin thei a, ti tak zet a Pathian rawng kan bawl a, kan tawngtaina urhsun taka kan ti nih chuanin sual thlemna pawh hianin min hneh mang lo a, a chhan chu Lalpa Pathian nena kan khibur kan inzawmna kha a ngheh tlat avangin thil ho mai mai ah kan thinrim duh tawh lo a, mi in kan chungchang lo lo sawiin min lo sawisel vak vak pawh lo ni mahse Lalpa Pathian ah kan A kan ngheh tlat avang khan kan tan khan han huatna chhan vak tur kha a awm loh mai bakah a aia ropui zawk nen, thing thianghlim zawk nena inthlunzawm kan ni kan ni ang khanin chuvang chuanin keini pawh Noah kal lawng a awm a, ruahpui ruah leh khatiang ang thli a kan kan inhumhim ang khanin Lalpa lakah Lalpa Pathian chungah ang chungah khanin kan zuk inhumhim tur a ni tih a ni. Bungriat chang kha atang chang 14 kha tui let zawh kha a rawn ni chho a, hei hi chu kan GK tan deuh ni mai a, ka rawn ziah hi. Noah ka lawng kha Tishrei ni Tishrei rei ni 17 ah Arad tlangah a innghat tih a ni a, hei thla sawm thla sarihna tih chuan Tishrei ni mai a Bible a inziak ang khan chuan David ni khatah khanin tlang chhipah khan a hmuh theih tan a ni tih a awm a ni. Hun a duh rei zia chu. Ni 40 rawn liam leh chuanin Noak chuanin a lawng tukverhna chu a rawn hawng a, chuan cho ak chu a chhuah tir a, khawmual chu a chen theih tawh a chen thei a ni em tiin a va fiah ta a, awm fukna hmun tur a va hmu lo a. Ni sarih a liam hnu chuan Yona thu ro a chhuah tir ve thung a, ani pawh chuanin va va fukna mai tur te a hmu lo a, a rawn let leh a, ni sarih liam leh a, tir chhuak leh a, olive hnah a rawn a rawn hawn a, chuanin ni sarih a nghak leh a, thu ro chu chhuah tir leh a, mahse a rawn let tawh lo tih a ni. Kum khat dawn a liam ta a, Nisan ni khat a lo ni a, Noak chu kum 101 mi a lo ni tawh a, tichuanin leiah chuanin tui a awm tawh lo a, amaherawhchu chirh dum kan tih ang chi a la huh dup tiang deuh kha a la ni a ni a. Chuan i ni 27 ah khawmual ah chu khawmual chu khawsaka chen theih chen theihin a ro ta a ni tih a ni. Chu Bible lampangah khanin hei Bungriat chang kha chang chang 14 inkar velah khanin helai thu zawng zawng hi a inziak a i chhiar thei dawm dawn a ni. Lawng Teva kan tih kha khami atanga an chhuah thu kha a rawn sawi lan a ni rawn ni leh a rawn ni leh a Bungriat chang 15 atanga Bungkua chang sarih inkarah khanin Nuak chu lawng atangin a chhuak a. Lalpa Pathian tan haral thil han rawn hlan ta a ni, Qurban an ti a. Hei hi lawm thusawi nan a ni a, Noah-ka pawh hi Yahudi a ni tih a rawn lang a ni. Yahudi kan tih hunah chuanin lawmna chang chang hria, min thil tha min tihsak chuanin lawmthu kan sawi tur kan sawi tur alawm, tawngkam tha insial lam an kan tih ang khanin tawngkam tha kan tih hunah hianin tawngkam tha kan tih bakah Tu tu te pawhin eng emaw ni thil min lo tih sak a nih chuanin ka lawm e tih chu kan tih tur a ni mai bakah kan lawmna lantir pawh kha kan tih tur a ni a. Israel ramah chuanin naupang reng reng hi ka lawm e tih hi kan kan inzirtir nghal thin a ni. Toda ti rawh, toda ti rawh tih hi maw. Chuan Lal Pathian mal a sawm a, tichuanin Noah chuan eng nge tih hmasak ber kan tih chuanin huan a siam a, grape huan a siam nghal tih pawh kan hmu a. Noah te lawng atanga an chhuah hnu khanin Lalpa Pathian chuan dan thar a rawn zem sak ta a, he dan thar hi Rambam lampangah Helkhawn Malakhimah a induh chuan perek te tah hianin zirchian theiin a awm a, hei kan unau Zentel te. Juda ni ve kher lo te tan pawha zawm tur a ni a. Noa ka dan pasarih te zinga paruk hi Adam Harrison kha pek a lo ni tawh a, chuanin a pasarihna hi dan belhchhah a ni a, tui let hnu a ti a ni a. A hmingah hi chuanin Sheva Mitzvot Bnei Noach tih kher a ni thin a ni, Noah Noah fate tana dan siam pasarih tiin. Milem Pathian biak loh tih a ni a, milem Pathian biak loh Avodah Zarah kan tih kha. Avodah Zarah kan tih pawh hianin hrilhfiah en tur tam tak a awm ang a awm a, rawngbawlna mak danglam Tih dan tur kal phung ni lo a tih kha tih pawn a sawi thei ang a. Siamtu Lalpa Pathian an chhia va hlawh hlawh te tih loh te tih phal a ni lo a, tual thah phal a ni lo a, ui reh lo ui reh lo kan tih hunah pawh hian mipat hmeichhiatna dik loh zawng taka hman ransa te hnena in mut te maw a hnuah kan Torah ah hianin mipa leh hmeichhia inkara mut dun theih lohna hrang hrang dan te pawh kha a hnu a rawn ziah kan hmuh kha. Chu chu a nia, ruk ruk lo a nia, mihring leh a thiante leh enge enge a mihrin pui te khatiang khanin khawi hmunah pawh ni se community siam a emaw sorkar emaw dan leh duh dun felfai taka siam a Mihring leh mihring inkarah inremna awm nan dan siam tur a ni a, upa te zah thiam a, naupang te education tha pek theihna a nih a turin dan leh dun duan tur a ni tih kha thupek a ni bawk a ni. A rawn belh chhah ber chu ransa te ei phal ni mah se a nung chunga an tisa kha hleh thlak a ei loh tur a ni. Tehkhin nan Mizoramah khanin tum khat an sawi ka hria, vawk tlangval zu rui rual khanin vawk bawk an va zai thlak sak a, an ruan ei mai tih te. An dam lai renga an taksa peng hleh thlak a ei kha Pathianin a phal lo a ni. Chuanin Noak te chu Lal Pathianin thu a rawn pe ve leh a, inthlah pung turin thu thupek an dawng ve leh bawk a ni. Tichuan tui a let hnu khan Lalpa Pathian chuan Noak leh a fate hnenah khanin Brit kan tih chhinchhiahna a siampui a, chu a siamah chuanin inthlah kal leh zel turah hianin tui ka let tir tawh lo ang a, tui let chuan mihring ka hrem tawh lo ang tiin chu thutiamah chuan ramsa te zawng zawng te nen pawh khanin a tiampui a ni. Mihring te chu lo sual leh in khawvel thil sual te pawh lo ti leh palh pawh ni mah se tui ka let tir tawh lo ang a, chumi chhinchhiahna tur chuanin Keshet kan tih chhim bal hi ka awm tir ang tiin Keshet kan tih chhim bal hi tui let tawh lo tura Lal Pathian intiamna a ni a, kan Torah mithiamna chuanin ti hian an sawi ta reng a, miin Chhimbal a hmuh chuanin Baruch ata Shem, Elokeinu melech haolam, Zocher habrit, Neeman, Brito, Vekayem, Mamaro tih a nia. Hei hi Bedin-ah te pawh an zawt thin a, enge chhimbal hmuin enge sawi tur tih te. A then chuanin Baihat harsa an ti a, Hebrew ten a thiam loh vangin. Mahse Hebrew kher hian Baihat a ngai lo a, Noah kan chanchin i hriat chuanin He brakha hi a Hebrew in sawi thei lo pawh ni mah la, Mizo tawngin sawi thei rawm. Aw Lalpa nang chuanin enge i thutiamah khan rinawm takin i awm a, i thusawiah i rinawm a ni tih kha a ni mai a ni. Kan Torah mithiamte chuan chhimbal hi en loh tur an ti hial a ni. Hemi brakha pawh inti hunah kan sawi ang kan tih chuan kan hmuh palh chauhin kan sawi tur a ni. Chhimba saw a mawi lutuk tia va en tur a ni lo. A chhan chu kan tih chuanin chapona lantirna te pawh niin ti a, Lalpa Pathian intiamna chu khawnge tiin enge va chhuah chhalna ang deuha a lan theih avangin tih te pawh a ni a, zir zir zau deuh te pawh ngai thin tiang thil hi. Khama bawhchhiatna kha Bungkua chang 20 tanga 27 khanin rawn tarlan a ni a ni. Noah khan Lalpa Pathian brakha a dawng a, Khak la ut kan tih agriculture lampang lampang ei leh in lampang buatsaih a ngai a, grape huan a siam ta a ni. Grape a ching a, tichuanin grape atang chuan wine a siam a, chu wine chu a rui ta a ni. A chatthla a, a chatthla leh chu a muhil ta a, kha a muthilh hunah khanin a lo mu sual deuh nge ni a, Kenan kan tih, Kenan a pa tih hian a rawn ziak kher a, Kenana pa Kenana chu tunge ni a pawimawh an tur chuan khian a rawn lang dawn tho a, Khama chuanin a pa sarawhna chu a hmu a, a unaute a hrilh a, Shema leh Yafeta te chuanin a thawmhnaw lian deuh nge puan lian deuh an la a, a pa chu melh miah loin a pa sarawhna chu hmu loin an va khuh a ni. Khami chungchang kha tawite ka rawn sawi belh lawk ang a. Torah ah hianin thil tam tak hi a mawi loh vang nge nia. Ziah lan a ni lo a, kan Torah mithiamte pawh hian hianin hrilhfiahna na an rawn ziah pawh hi lehkhabu hrang hrangah hrilhfiahna an pe a, Talmud-ah te emaw, Midrash-ah te emaw, hmun hrang hrangah an rawn sawi lan tum mah hi a hnua thil thleng avanga hetiang hi a ni dawn a ni zawk a ni tih a rawn proof na a ni thin a ni. Chumi awmzia chu Khama chet dan kha a mawi lo a ni. Eng thil mawi lo nge Khama chuan a ti ang? A pa zurui chu a hmu a, a nuih zat a. Amah pawh chuan a khuh ve thei tho bawk si a, a ti lo a. A tih loh mai bakah a ute a la va a va hrilh a, Sema leh Yafet a. Enge he thawnthu hi a rawn kual vak? Chumi awmzia chu thil tih tur ni lo Thil tih a mawi lo kha a pa chungah a ti a, a pa khan a hnuah chu chu a hriain Khama chungah chuanin a thinrim em em a, an chhia hlawh ta a ni. Chu chu a zir belh duh tan chuanin zir belh tur tam tak awm anga in lo zir belh thei anga. Shema chu a malsawm a, a malsawm mai bakah mak deuh mai chu Kenana fate kha Shema bawiah Awm turin a la ti leh zel nih chu. Chumi awmzia chu Khama thlah te kha Sema bawi a awm turin an chiah hlawh a, Yafeta kha hniang hnar takin a awm turin mal a sawm bawk a. Sema chungah khan Skhina, Lalpa Pathian kha Skhina kha thleng se. Chuanin Yafet leh Sema thlah te kal zel kha hun lo kal leh zel ah pawh ni se, Khama thlah te kha Yafeta leh Sema bawiah An lo awm ang ti tiin pu thui deuh mai a rawn sawi tlat mai a ni. Noaka thla te kha Bungkua chang 28 atanga Bungsawm chang 32 inkarah khanin rawn tan lan a ni leh a. Tuilet hnuah Noaka thla te chu a rawn pung a, a rawn tam ta a, a tira Lalpa Pathianin a inthlah pung tura thu a pek ang khanin malsawmna pawh an dawng a, hnam lian tak tak te a rawn ni hlawm ta a ni. Tichuan tiin a rawn ziah lan leh a ni a, Noah ka kha tui let hnu khan kum 350 a la dam a, kum 950 mi niin a boral tiin an Torah khan a rawn tarlang a ni. Noah chuanin Shem leh Kham leh Yafet te fa a nei a, tichuanin Yafet-a thlah te a rawn sawi lang nghal a, tute nge nih tih te. Kus leh Mitzrayim te an ni a ti a ni a, Khama fa thlah te hi. Kus-a chuan Nimrod-a a hring a ti a ni a, Nimrod-a chu sapel thiam hmingthang kha a ni a ni. Lalpa Pathian rawn chotu ah kha a rawn ni dawn a, a hnuah Sema thlah te chungchang a rawn sawi leh a, Pelek a rawn hring a, hming a rawn tan lan a awm a, chu chu pawimawh a. A chhan chu Pelek tih a hming a rawn phuah chhan chu khami hun lai khanin khawvel kha then hrang a ni. Hemi Torah chhunga ziakah chuanin Babel in sang sak vang khanin tawng hrang hrang an rawn hmang ta a, hnam hrang hrang a rawn chhuak in an peng darh tih a ni a. Tin, sawi leh na dangah chuanin Havlaga kan tia Piluk a awm a, Piluk tih chu Hebrew chuanin Pluga, group hrang hranga hrenna Tihna a nei a, lir a nghing a, tichuanin hemi khawvel hi enge a rawn try darh e tih te pawh a awm a ni. Nakinah hei hi zir tham fe a awm ang. Hei bung 11 atanga changkhat atanga changkuanah hian chhuan thar Pathian laka hel helna kha a rawn chhuak ta a nih chu. Chu chu Lalpa Pathian lakah mihringte chu an lo sual a, Inchhawng sang, Babel in sang kha an sa ta kan tih kha. Sinai hmun an kal khawm a, Migdal an sa ta a ni. Awmzia chu Lalpa Pathian khianin kan chungah ro a rel a, hmuh theih a ni bawk si lo a. Keini pawh kan fing ve tawk tho lo a, kan duh duh kan ti thei a, kan inpum khat bawk a, tawng khat kan hmang bawk a tiin mipuite kha Lalpa Pathian lakah khanin an lungawi lo a, enge a intih hran bik viau nge, tunge nih bik reng reng tih khanin an cho ta a ni. An ngaihdanah chuan hmun sang takah an han lawn ve nih chuanin Lalpa Pathian hneng khanin an inkhan tawk, an indo tawk velah tur an ngai mai nih chu. Chu chu tui leh atang pawh khan hun rei tak a ni lo. Anmahni hun lai khanin chu dawr hap zaka kan tih kha. Lalpa Pathian chuan an tawng chu a tih danglam sak a, hei le Balbel kan tih, Babel kan tih pawh hi Bilbul, confuse kan tihna, a tih buaih sak a, lei chhe tawng dan, a rik dan engkim khatiang khanin a lo danglam takah chuanin hna an thawk ho thei ta lo a, a rawn inthen darh ta a ni. Torah mithiamte chuan tihian an hrilhfiah a, tuilet laia mite kha an sual em em a, an sualna kha mihring leh mihring inkara a nih a hma kan sawi tawh ang khan. Chuvang chuan Lal Pathianin thuthlukna siamah khanin an zavai a, I nuai mit tih chi mit ten lo ni nih chu. Mahse dawr haf laga. Generation hemi generation ah hi chuanin Babel in sang sak laia mihring te erawh chu sual ve tho mahse an inhmangaih em em a, an induhsak em em a, chuvang chuanin anmahni ho hremna pawh kha a nep zawk a ni. An tawng chauh tih hransak an ni a, an kal darh a, thil sual tiin an pungkhawm thei ta lo a nih chu. Hetah hianin kan tawrh a mithip te vek chuanin a rawn sawi belh chu thian leh thian inkara sualna hi engtiang fak ko a sual nge nih? Hei Ben Adam leh Khavero kan tih mihring leh a thian inkara sualna hi sualna nasa tak a ni tih min zirtir a, chutiang bawkin kan inkara salawng awm hi engtiang fako a ropui nge ni tih min rawn zirtir bawk a ni. Chumi awmzia chu sual kawng zawh ro ro ah khanin salawm a awm chuanin Lalpa thinur kha a nep zawk hle ni tih kha a rawn an zir chhuak a ni chu. Chu chu Bereshit Rabbah khanin ziak a awm a nia. A eng pawh chu ni se, thil tha lo ti tura sual tura punkhawm erawh chu Lalpa Pathianin a rem ti chuang reng reng lo. Chu chu Psalm-ah khanin kha misual kan tih ho leh let an ti a, let kan tih hian lei chan tih tawngkam hmangin nia joker kan tih. A nun reng reng mi joker duizat thlak Pathian thu pawh ni se a nuizat thlak lai chauh ka sawi peih. Mipat hmeichhiatna tawng ei nana nge sex thil pawh ni se a nuihza thlak lai chauh sawi sawi peih. Meeting pawh ni se a nuihza thlak lai chauh sawi sawi peih. Engkim a nun reng reng uan thuanna eng nupa inkar pawh ni se engkim mai uang thuang taka la thin ho kha khang kha Lalpa Pathian duh lo zawng taka an ni a. Chung ho chu an thutna pawh thu suh u. Ti hialin Psalm ah khan a inziak a, chumi ka rawn sawi tum chu a dik lo zawng leh a uang thuang zawng leh Pathian thu kalh zawnga punkhawmna reng reng kha Lalpa Pathian a duh chuang reng reng lo a ni. Babela inchhawng sang an sak kha tuilet atanga rei lo te chauh a ni a, Mihringte chuanin Lalpa Pathian chu hmachhawn an duh a kan tih kha hneh mai thei mai pawh an ring a, Pathian kha ropui bik vak pawh an ring lo a, a awmna kha a san avang khanin a duh duh rawn control thei tur maiin an ngai a ni tiin mahse chuting em em a mawl turah chu ah ah chuan kan tehkhin thei lo ang a, kan hriatthiam theihna turin kan tura mithiamten hrilhfiahna pakhat min rawn pek a ni a, hei aia thuk zawka sawi tur pawh tam tak a awm dawn a ni. Tian sawi a ni. Chhawngkhat atanga A chhawng sang ber chu enge mihring kha engzah nge ngai ang hei i ta an tia lung brick kan tih hetiang te an in hlan chhawng a khitah a ler a thleng tur chuanin rei fe a ngai a nih chu mihring pakhat a rawn tlak palh a a thih chuanin enga tan man ngai lo a ni a chhan chu mihring an indaih lutuk a mihring mihring thih kha buaina an la lo a mahse lung pakhat an ti thla palh a nih vaih chuan an lung ngai em em thung a nih chu Khatia an thil tih kha a tha lo em mai tia Pathianin a an tawng a tih danglam hnuah khanin tubawh rawn la rawh an tih hunah khan a then khanin lung te an pe a, chhehni te an pe a, hrui te an pe a, an inhrethiam thei tawh si lo a, thenin nge Chinese tawng te, Japanese tawng te, Russian tawng te an hmang a, a inkat duai duai avang khanin a tumah kha an inbe thei lo a, a tawpah an duh zawng an in an inhriatthiam meuh chuan ni hnih ni thum te lo awh tawh thin a ni. Khatiang khan hna kha chhunzawm thei ni tawh lo e tih khan khanin an tawpsan ta a ni. Tichuanin anmahni tawng hmanpui te ho zingah thil an kal darh ta a, chipui an pui ka hnam pui maw a hrang hrang kha an kal darh ta a ni. Mahni hnam hnam ka hnam hnam tih deuh khan thil tha pawh chu a nih hmel chuang lo a ni tih takah chuan chu chutiang thil thil thleng pawh. Mahse thil tha lo tihna tur atan khan Pathianin a tih chu a nih chuanin chhan leh vang felfai tak a awm a ni. Hetah hianin Kan tora mithiam ten sawi pakhat chu Babel insang sakna a a misual rual ho bik a te kha a puithu a roreltu te ho kha zawnga a chantir e an tih nih chu hemi chimpanzee kan tih hi la Pathianin tun hnuah science science mithiam ten mihring hi zawng atanga piang kan ni an tih pawh kha a awm lo lutuk lo a Zawng hi mihring atanga piang zawk an ni tiin chhui ta se, an chhui dik zawk ang tih khan kan Torah mithiamte pawn an sawi a ni. Chu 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 ur thui tak ngaihthla tur a awm ang. Bung 11 chang sawm atanga chang 32 inkarah khanin Sema chanchin tawi te a ziak a, mahse Sema kum zami a ni a tih chauh khanin Sema chanchin pawh hi tam tak zir tur a awm a, kan Torah hianin a inziak hnem lo a. Arpaksat a rawn piang a, Arpaksat an hrilh a, Ever a rawn nia, Pelek a rawn nia, Reu a nia, Saruk a nia, Nakhor a nia, Terek a nia. Terek chuan Abraham leh Nakhor leh Harana te, Kharana te a rawn hring ta a ni. Chu chu bung 11 chang 26 kan en chuanin Terek kha kum 70 mi a niin fa a neih thu a rawn tarlang a, a chang zawm lehah chuanin. Heng hi Teraka thla te a ni tiin a rawn sawi leh a. Abraham-a'n a nupui atan Sarai a lak thu kan hmu a, tin Nahor-a pawhin Milka i. Chuanin Haran a thih thu pawh kha a rawn ziak kan tih kha khani Ur Kasdim-ah khanin Haran-a'n fanu pahnih a nei a, Milka leh Iska tih a ni. Hetah pawh hian Iska kan tih hi Sarai hming dang pakhat a ni tiin sawi a awm a. Sarai chin thu a rawn ziak lang leh a. A parasa kharnaah hian Terakan a chhungkua, a chhungkua tih hunah hian a fapa Avram, Avraham a ni lo a, lai hian a tupa hi Harana fapa Lota leh Sarai a monu, Sarai pawh Avraham a monu tiin a rawn ziak kher a, chungte chu hruai chuanin Ur Kasdim atangin an chhuak a, Kanaan ram an pan ti a ni a. Haran an thlen hnuah hianin Teraka hi kum 125 mi niin Haranah chuan a boral tiin. Chutiang chuanin kan parasha kan khar a ni. Thing hian sawi leh a ni a, Parashat Bereshit kha kan kan chhiar chuanin Lalpa Pathian leilung khawvel van te a siam chungchang kha a ngaihnawm em em a. Lalpa Pathian thil tih ropui tak tak kan hmu a, engkim mai hi han en chuan a hlim awm a ni. Thil reng reng hi a tha vek in in a rawn kal chho dawn emaw kan tih lai khanin harsatna lian deuh a rawn thleng a, Khava leh Adama chungchangah a hnu leh lawkah Parasat Noah kha a rawn thleng thleng a, sualna nasa tak avang khanin thil siam zawng zawng kha tihchhiat vek a lo ni a, chuan Noah ka tanga thil thar lo an lo din dawn emaw kan tih lai khanin Babel insang sak a lo ni leh a, sualna dang a rawn awm leh a. Amaherawhchu chu kan parasa tawpah hianin Avrahama chanchin tlem te tawi te ka rawn hmu a ni. Hei hi Midrash lampang a bu chhungril kan kan keu chuanin hetah Harona kha engvanga rawn thi tawp nge a ni tih te, hetah Abrahama'n a pa milem siam a duh loh chungchang te pawh kha hemi Noah kha parasa chhungah hian a awm tawh dawn ni. Thawnthu pakhatah chuanin Abrahama chuan Pathian a zawng a, Pathian kha a zawng kan tih hunah hianin Sema pawh a la hmu pha a, Noah pawh kha a la hmu pha a ni Abrahama hian. Anih chuan Pathian chu a zawng kan la ti ṭal dawn mi? Ni lo e, Pathian ropuina kha Pathian kha Pathian a ni tih, siamtu a ni tih Khawvela theh darh a duhna zawk kha a ni tiin tiin an sawi a. Chutiang chuanin Avram chuanin Lalpa Pathian hi leilung siamtu ni, ni pawh khi bia ula awmzia nei lo, thla pawh hi bia ula awmzia nei lo, i arsi te pawh be mah rawh u, engmah awmzia awm lo. Hetiang zawng zawng khawvela Pathian in rawn dah zawng zawng chungah hianin roreltu leh engkim chunga roreltu a awm a ni. Chu chu Lalpa Pathian hi a ni. Amah chu be rawh u tiin, ama rawng chu bawl rawh u tiin, a thupek engtianga rawn bawl tur nge, engtianga ama Lalpa Pathian dan zawm tur nge tih chu zira Pathian ropuina rawn tar langtu a nih vang khanin he kan parasa tawp hi a hlimawm ta em em a ni. Keini Juda te tan chuanin, chuvang chuanin tunah parasat lek lehkha kar leh kan kai dawn a, Tun kar chu Noah ka ni kan tih kha maw? Leh lehkha atang chuan Abraham chanchin kan zir tan dawn a, a hlimawm dawn em em a. Abraham-a Ichhak Yaakov-a te nunah zir tur Derek Eretz kan Male Torah kan tih kha tam tak a awm a. Engpawh ni se Juda nih hi a nuam a, Yehudi nih hi a nuam a, Lalpa Pathian Thu zir hi a nuam a, Lalpa Pathian te thu engtik lai pawha kan nuna lak luh tum a, insiam that tum hi a nuam a. Chutiang chuanin kan parasa te pawh hi tih tak zet a han zir a, Lalpa Pathian rawngbawla a duhzawng ti tura ke han pen te hi thil nuam leh hlimawm em em a ni tih hi kan hriat reng a ngaih mai bakah a nawmna tak tak tem tura Theihtawp kan chhuah hi a inchhir awm loh mai bakah kan tih mak maw kan tih ngei ngei tur a ni ni. Tawp khati thleng kha ni se, Pathian zar dam chuanin kar leh lamah te parasat lek lek kha kan chhunzawm leh dawn nia. Oh, Erev Tov. Ni chuan aw, in zavaiin mangtha Erev Tov. Erev Tov. Erev Tov vek ule. Erev Tov lekulam.